Chibai leh vek ule. Zanin kan thupui atan Psalm 25 chang 17 leh chang 18. Ka thinlung buaina te hi a lo nasa ta a, Aw, ka manganna ata te hi mi hruai chhuak ang che. Ka hrehawmzia leh ka manganzia hi ngaihtuah la, ka sual zawng zawng ngaidam ang che. Everyday I love you. Then thumna ziaktu Christine. Vawiin chu dawrpuiah mamawh ka han lam dawn a, engtin nge i lo kal ve i lo kal ve dawn nge dawr i lo nghak duh tiin min zawt a. Dawr ka nghah zawk duh thu hrilhin rei lo teah a chhuak chho zui ve mai bawk. Dawr chu nghakin phone ka enkual pah a, min ngaih thu tu hnen atang mah ka dawng lo chu ka vui ve khawp mai. An chhuah vah zin vei vah pawn ka thawn ziah sia. Lalnu nui lah khuang cher bo ang hmak leh nghal. A chanchin ka hre zui lo, a phone a chhia nge mawni? Aman ka hriat aman ka hriat ang ang chuan ka lo hralh ve zel a. Sweet bial chu pakhat cheng khat man aniang ka tih laiin naupang te lah chuan pahnih cheng khat asin kan lei ziah zuk ti pek tlat a. Ka awih hlawl lo, min bawl a tum reu reu em mawni? Tiang cheng khat man bakin ka lei ngai lo ka ti ve khauh a, a la meng nur em em zui. Naupang te te min bawl i tum ve mawni tiin a mitah tak chuan ka melh a, a chap ta reuh sia, ka buai mep mep asin aw. Chah belh reuh lutuk engtin mah pawn ka khawih loh che kha a na lo, a na lo hrim hrim ka tih lah chuan a uar telh telh emaw tih tur a ni. Ka ning tawh lutuk chuan ka thutna ah chuan thut tirin, Kha, thu la, i chah ban hun hunah i haw thei e tiin a thutna sirah chuan ka ding ve run a. A chap bang hmak mai asin, ka va han bun ve leh. Naupang chap der mai mai ka thlem ngai lo tih pah chuan ka melh khai khai a. A hmel tih chhiat belhin a han chap leh tak tak mai a. Ka bengdar a tla dawnin ka hria, ka ning lutuk. A bulah pawh chuan awm peih loin pawnah ka awm san a. Ka luh leh chuan sweet a kawr chawpin a lo hmuam ngung ngung a nih chu. Vir lutuk, naupang te te engvanga min dil lo nge i nih? tih pah a ka en chuan a hmelchhe si ka ning tawh tak tak a ni. Mi thlem thiam chi ka lo ni lo bawk nen. A sweet hmuam chu lak sak sawk sawkin ka kheh sak a, I ka ang rawh ka ti a, a lo ang ve mai bawk. Khawnge i nu tiin ka zawt a, ka hre lo a ti reuh a. Tui tih hmel fe in a tep ang chuap chuap leh nghal a. Tiang chuan nau ka awm pah a ni ringawt alawm le. Chhunah pawh chuan haw a tum si lo. Dawrah chuan chhun thil a ei duh lak tirin dawr ka khar a, in lamah kan inzui phei a. Waiwai chu chhum chakin tui a ti ve khawp mai. Ei khamah chuan sil leh thlapin dawr lam kan pan leh ta. Ka phone chuan youtube te entirin dar hnih bawrah Ani chu a lo haw a. Ka mam tuaipuia chu enge a lo tih a? tiin ka bula awm ve naupang chu a be nghal sawk sawk a. I hria mi? ka lo tih chuan Hria ang chu ka naute a nih hi tih pah chuan a biang chu a han piai sak zeuh a. Chuvang a nih dawn chu a chah belh em em ka tih chuan ka lu a ri fawk. Min melh ram ramin Ngati ngei lo velh, naupang vel rual pawh i ni mawni? tiin min melh zeuh a. Naupang vel, naupang vel rual leh rual lo an awm pawh ka hre lo, min melh no lo khawp mai. Engvangin nge tukin zingah artui pum khat chiang sawma i lo hralh ve ngawt a? Hria hria tih i lo pe a ni awm a, a tih chuan tukin a mi kha hre chhuakin, Aw, pe e tinge bo ang reng tak chuan ka ti ve thla rawi a. Light in i en ve thlap a ti che a, enga tinge a chhia chhia min pe an ti tih a min melh chuan He, chutiangin ka hrethiam ve vak lo a, inthlahrun hmel fe in ka melh a, hahthlak tih hmel fe in min en thung. A vai chuan a chhe awm lo em mai, min zuam a nih kha ka ti leh hram a, ka awih lo ve bawk em a ni. Khati zat ka pe a, a chhe vek thei a ni lo hrim hrim. A chhia aniang chu tiin anmahni lam chu a la tang ta deuh deuh a. A chhia leh tha chu ka hre hrang bik lo, zawl nei pawh ka ni bik hleinem. Mahse, e, pumsawm ka pe a, a chhe vek dawn lo ka chiang, ka ha awmna tlukin ka chiang, ka tih hlaih hlaih chuan min en ang hrek hrawk a. Aw, a ni mai, tawng ve ang bip bep a, a tih chuan ka chhang zui lo. Naupang te pawh chu a haw ve thei ta hram a, keini pawn dawr kharin in lam kan pan a. Rawng te bawl leh sawk sawkin kan ei zui a, zanah chuan dawr a va hawng ve thung a, inah lo muin phone khawihin nu nui chu ka khawl zui zat a. A lo chhan rual rual chuan, Nang nu hi min ngai ve eih nange? ti nghalin ka vin ang pawng pawng a. Ka buai zia hi i hre lo, ka ning lutuk che, i second hand lak ve lah hi hral a har lutuk, i awm lo chu e. E! Enge, i awm dawn lo tih hre tho sia, chah leh tho tho nge i nih? tiin a thinrim hmel kher mai. Ka hre reng reng lo, enge ka chah a, thil chah ka neih awm ka hre si lo. Second hand mawle, a la mak hlawm em em zui, a tih chuan, An hre sual a ni lo maw? ka ti leh hram a. Ip lian hlep hlup ah Lalrinsangi Harmon veng a inti luau alawm, hai theih pawh a ni lo, tiin a ang hlaih hlaih bawk nen. Nutei ka lo bia ang ka chah lo tak tak ka tih chuan a inbeng dai ve ta a. I awm dawn lo tih a hriat avangin a inhralh duhin min thawn tlat a mawni le te a ti a. Ka lo bia ang tih chiah ka sawi. Kan inbe luam a, ka chau bawk nen ka muthluk san daih leh nghal. Zingah chuan ka phone ri vang vang chuan Ani in I phone a rik reng chu mawle tih pah chuan mi a rawn beng thek thek a. Ka phone a rik vang vang chuan tih tur ni awm tak a ni. Ani in i phone a rik reng chu mawle tih pah chuan mi a rawn beng thek thek a. Enge bul ang reng taka ka chhan laiin i va han khawsa thei awm ve a, i chhungte hi min hre tawh na nge a rawn ang nghal hlaih hlaih. Ani pawh tih tawh nak a lai a, nu nang leh zel chu a ang lo teh a nia ka ning ka ti pawr ka ti pawr hlur a. Ka bula mulah chuan ka duat teh reng che nen tiin a inlet daih leh nghal. Kan inbe rei lo dah nghal vatin ka tho a, rawng te bawl leh sawk sawkin dawr ka va hawng a. Chaw eikham chuan emin lam ka hman ang bawkin ka inbual zawh hnuah dawr ka hawng a. Ani chuan chhuah a duh leh dawn avangin nileng chu dawrah ka tap chawt a. Naupang te pawh kha rawn kalin a hming te ka zawt tawh a, kan inbe thei ang reng tawh khawp mai. Chutiang chuan nitin hun chu ka hmang ve ta zel a, nitin a ngai hlirin ka hmang a, danglam teh chiam a awm lo. Chatuan sweet a ka hriat chhuah changin ka naute awm chu sweet ka pe leh ringawt thin. A ei hnem tawh lutuk a, kan chawi belh nasa khawp ang. Kar khat dawn chu ka awm tawh, a nuin min call a thulh lo a, a pa erawh a tawng ve zauh thin tih loh chu inbiakna hran kan nei ngai lo. Nunui pawh chuan a second hand chu a lo pe tawp tih a hriat hnu kha chuan a zuar peih ta lo a. A nu puiin a feh ve thin tih zawng ka hria. Zan lamah kan inbe zeuh tih loh chu kan inbe tam lem lo. A chau ve thin tih ka hriat avangin ka be tam duh bik lo a. Chutiang bawkin kei pawh a hahdam thlak nain an inawm duh ve thin khawp mai. Nui chang a lo chhawn an ngai thin te hi ka ning ber a ni. Nuih der hi ka ning, nuih loh tawp lah thil tih chi a ni bawk si lo. Tum khat chu school group ah sarai thih nia kan thlalak ho te chu han rawn post luam a, chatuan suite nen kan thut dun lai chiang taka min en lai pawh a lang. Ka zoom a, ka zoom mawlh mawlh mai. A va han nin awm mai mai tak. A tan chuan a vahnu ka ni reng dawn a nih hi. Thil dang a awm thei lo tih ka hre chung pawn ka duhna a reh thei si lo. Hmu loin kar thum lai ka awm tawh. Mipa dang pawn min la rawn helin min be ve. Ka ning zung zung a, an zak thei lo nge keimah dik lo ka hre tawh nik lo. Ka awm rei ve ta fo mai, zingtin Lalrinsang min ti lo mahse min beng lo leh min ben loh leh min vin a, zingkar atanga ka rimawi hriat hmasak ber pawh a ni thaw uih zet leh a au ri a ni. Ngaiah ka nei tawh nghe nghe in ka hria, awm lo ila chuan min ngai ve khawp ang chu. A in lah hi a reh si, ka awm a a bengchheng tih chauh a ni. Kan inchung te pawn i ni ve hi chu a thin chhe em mai, kan bulah rawn awm daih la zing tin a hau mai che a an tih chang lah a tam. Fiamthu hian min ngai dawn tihna a ni mai, a an theih chhung chu ang hlaih hlaih rawh se ka ti vel mai mai zel, an nui ang thaw zel leh nghal a. Result chhuah ni a lo ni ta reng mai. Ka eng he hu ah pawh thawk a thawk lo ka pass dawn em ka hre lo a, rilru lo tih ha ve vak ka peih lo. Kan i hman dan ngai chuan ka hmang ang pawp pawp a, chhun dar 12 pelh hnu rei vak lo ah chuan call ka dawng a, I pass a first ah mawle i va ti tha kei chu maw tiin a ngawi vang vang a, a fail emaw ni ka tih rilruk lai laiin Ka distinction tiin a au chel chul a, kei ai ni thiam daih chu zirzawm lam te i tum em i pass tha sia tiin ka zawt zui a. Ka nu hian a phal i ring reng reng em ni? Tak takah a phal ang, mahse kan nei na tlin ka ring lo. Chuvang chuan hotel vel a thawh emaw ka lo rilruk a tiin min hrilh nghal a. Min zawh ve chuan ka tim thu hrilhin ka chhung leh laina hnai ten min rawn khawl chek leh nghal a, ka kut hi a awl hlawl lo. Aizawl a ka awm chhung hian bemtu Ka nei lo, ka ka lo ti reuh reuh a, ka hmeltha lo ti dawn ila tha ka inti ve tho bawk si. An mit hi a dik lo zawk nge em mawni? I chaka tih loh bemtu ka la neih pawh ka hre lo. Mahse kha pa kha chu ka hnawl chiang ve em mai a. Min be ngam tawh lo reng reng, min hmuh pawn min hel a tum ka ti mai, min en ngam lo. Ani chu rawn lutin min lawmpui thu a sawi cham chiah a, I ninawm kal teh ka tih lah chuan ka naute han thiam zia hi tih pah chuan eng nge i duh min ti a, a inchhir leh nghal ka rin avangin i dawr hi min pe rawh ka ti chu a ner nang nang a, ka nui hak hak a, hetia dawr nghah pawh ninawm nak laia inpek ka duh a ring em mawni? A dang min dil teh hei chu ka thih hunah i rochun em em ang a ti deuh deuh a. Thih sawi reng reng suh tawng malsawm lo tiin ka lo khap ve thung. Ka haw phei ni chu a lo ni ti ve ta der mai. Phur lo fe in ka insiam a, han awm rei deuh chuan phei leh pawh chu ka duh lo rum rum mai alawm. Inthlah felin ka pa nen chuan car ah lutin kan khaw lam pan chuan kan inphur chhuak ta a. Kawng tluan chuan nizan maia ka message dawn number hlang atanga ka dawn nge mai kha ka ngaihtuah reng a. I lo haw tawh dawn em tih thu mawlh khan a ni min mawlh tu chu ka thiante bulah ka sawi lo a, engtia min zawt thut nge a ni tih hlir ka a ni ka ngaihtuah chu ni. Tunge ni awm ang tih te han ngaihtuah chuan amah kha a ni thei mai angem tih rilru ka awl duh khawp mai. Motor ding thawm leh inbe thawmah chuan harin kan in kan thleng tih ka hmuh chuan ka chhuk nghal vat a, inpawm bawr lukin inchhung chu ka pan a. Thil min hawn tir tam ve deuh nen ka bawr ve deuh chu a ni. Ka inngah ka innghat fel chiah tih ah chuan eng nge min hawn tih pah chuan Tluangi chu ka bula thut a rual a. Engmah ka hawn lo ka chau ka mu dawn tih pah a ka tho tharh chu min en hraw hraw a. I sual hle mai tih hmel puhin min la melh ta deuh deuh a. Bag kha lo en rawh tiin room ka pan nghal. Muhil ta nghal mai lo chuan phone ka khawih leh te te a. Lalrinsang ka zawh che chu mawle tih ka hmuh chuan tunge maw tiin ka han en a, nizana mi number hlang atang bawk khan a ni. Tunge tih a ka va reply chu a duh vak lo nge a lawm lo nge pawh ka hre lo, a sin zawn hmak mai. College zawm ka duh loh avangin inah ka awm deuh tawp a. Vawkte vulin ka han awm ve ang nawk nawk a, lehkha ka zir peih loh lam ni lovin a u hian a gym ti hlawhtling se, chutah chuan keimah vangin buai lo se, pawisa lam emaw thil dangah pawh kei chuan zirna hi ka ngaisang lo tih lam ni lovin lehkha zir hi ka peih lo a, engmah tum em em pawh nei loin ti hian ka awm ve nawk nawk chu a ni. Lehkha thiam lo chu ka ni lo a, a thiam pawl ka ni ve a. Zirna lamah pawh hian, mahse keimah hian chhan tih fak tur awm si lo hian ka peih lo a ni tawp mai. Ka thiante dang zawng zawng chuan kalzawm an tum vek laiin kei chu vawk note cute rapthlak lutuk ka han enkawl chu a nia. Ka zak lo a, eng nge i tih tak tih a mi in min zawh chang pawn vawk ka vulh ka ti mai thin a, a hahthlak vak pawh ka hre lo i a. A la naute bawk a, buaipui vak a ngai lo ka ti tak nain bualfai a ngaihchang a tam. A ek tihfai te leh chaw pek, mahse chaw hi chu a buaithlak vak lem loh. Kei ang thovin Nunui chuan a zir chhunzawm ta bik lo tih ka hre leh zel a. Va lengin kan inkawm a, I zir zawm duh bik lo nge i pass that nen tiin ka zawt a. Kan neihna tlin lo em mai ka ti buai duh lo law law. Mi thenkhat chuan an zir peih loh avangin an zir lo mai a, sum an nei thung a. Keini ve tan erawh sum neih loh vangin zir zawm duh em em pawn kan zir zawm thei lo va tiin a tap bawrh bawrh a. A hnungah chuan beng thek thekin han hnem ngaihna vak ka hre lo. Keipawh kan neih chuan a tlin ka ring ngei mai, mahse ka zir zawm peih loh vang a ni ber a. Khawngaih viau mah ila han tih theih ka nei si lo. Hun a kal ve bek bek a, U Ivana chu Aizawlah an chhunga an pem thu ka hre leh ta zel a, ka hnual ruih a ni ber mai. Mipa ka be peih lo a, ngaihzawk ina han en tur chuan ka ning tawp a ni mai. December Christmas hma deuh lawk ni 24 chuan call ka dawng a. Enge ka lo hawn ang che, i duh duh sawi rawh. Ka hman lai a nih hi aw, i chan ropui viau ang, sawi zung zung, tiin a rawn au lung lung a. Vak vak zel a che, eng pawh kha ni mai, e a ngai leh lo, hairband ka duh. Eng hairband nge i duh, a tam teh mai a nia, tiin a bengchheng khawp mai. Kha i pathum lo hawn la, kei pahnih, tluangi pakhat ka han ti chu a nui ri hawk hawk a. Sawi vat mai teh, bengchheng bawk si, ka ning tawh teh mai a nia, ti bul bulin a thaw ri leh halh thin. Hairband dum a chunga Setana hairband ang deuha ki pahnih nei a eng thei. Chumi leh Sunday a ka khim tur a sen naupang par lem emaw ni awm ang kha. Hriat a va har ve le. Setana ki hnih nei chu ka hmu a, hei pahnih ka lo la ang. Pakhat zawk chu kan zawng nge, lawk aw, ka dah dawn hmelchhe nu a han ti leh kher a. Ka beng chawrh dawn maw ni. Tu emaw hmelhriat tir duh che u ka nei tiin a nu nen an inbiak lai chuan chaw kan ei a. Kan lo chhuak dawn chiah a, Vaivakawnah kan awm mek lawk aw tiin an ti tawp a. Nu, a u hian bialnu a nei alawm. A sawi pawh kha chu nu chu a niang. Hmelchhe reuh rap a u hi a phu hlawl lo ka tih chuan min nuih kur kur a, eng em pawh an sawi chuang lo. Zan a rei a, a rei telh telh a, chanchin hriat tur a awm lo. Darkua leh a chanve a ri tawh a, engmah chanchin hriat tur a awm loh mai bakah Aizawl atang a hlat em em loh avangin rawn thlen chu a hun tawh viau a ni. Rilru nuam lo deuhin ka awm a, ka muhil thei mai lo. Dar sawm leh tihah chuan a nu chuan khawl a dawng a, Lota a dah a nih Lota a dah avangin kan hre vek thei a, ka phi cheng a, ka awih lo a ni ber mai. Enge kan thu hriat chiah kha ka awih thei lo. Zoremmawia ICU Aizawl Hospital ah a awm a, a rang lamah a chhungte lo kal ni se, chu thu chu ka bengah a ri nawn tluk tluk a, ka awih thei lo a ni. A nu chu insiam nghalin kalna tur an buaipui zung zung a, kei chu kal ve ka duh viau nain ka pangngai loh em avang chuan hruai chi ah min dah ta lo a, kei leh ka nau chiah kan awm dawn avangin a nutei chu a rawn chho tawp a, min riahpui a zingah te chuan ka awm dan a dik thei lo reng reng. Nimin tlaiah te khan kan la inbia a hlim takin a nih kha a nui ri te pawh ka la hria alawm. Dawt a ni, dawt vek ka awih thei thlawt lo a ni. Ni thumna a ni tawh, a pa chu a lo haw phei tawh a, vawiin hi ni 26 a ni. Sunday niin tlai lamah chuan a nu call kan dawng a. In lo ching fel mai teh u, doctor hian a dinhmun a tha vak lo, a kal thei reng a ni e a ti a nih chu tiin a rawn chap a. Ka na, ka na khawp mai. Khatiang a nat kha ka nei leh tawh ngai lo ang. Ka nghilh dup a, engmah reng ka hre lo. In te chu kan han inti fel lawp lawp a, ka tap leh thin. Ka mittui ka dang cheng lo a ni ber e. Zanah chuan a u ka hmuh duh avang chuan inphur chhuakin kan kal ta a. Kan thleng chu a nu chuan min rawn kuah nghal thlawp. U Baby i ka u bialnu pawh chu a lo awm ve ngei mai. Kan la innel vak loh vang chuan biak dan mai tur ka hre lo thung. Lut tura min tihna ah chuan mask te hrengin ka han lut a. A mal te te a luh an tih avang chuan a pa luh hnu lawkah chuan muang changin ka hawi kual a. Ka hmu chu ka insum thei lo, ka thu tawp a, ka khawngaih em a ni. Ventilator hman tir a ni a, a chirh em em a, ruhro nen danglamna ka hre hauh lo. Nurse lo awm ve chuan min rawn kai tho in ka u vawt vek tawh lu te chu ka han khawih kual a. Ka mittui ka dang thei lo, a sur hian a sur thla zung zung a, ka rilru in min ngaidam rawh ka ti mawlh mawlh bawk. Min chhang a, min hnem tur reng a awm tawh si lo. Ka thusawi erawh a hriat vek theih ka ring tlat a. A kut chu vuanin a vawt vek lo a ni tih ka hriat chuan ka han vuan tha leh ngat a. A lum ther ther ka hriat chuan ka chah nuih hak a. I thi dawn lo ka hria, chang fan fan rawh aw tiin a beng bulah chuan ka phun sep sep a. A hmel chu enin i dam ngei ngei dawn ka ti nawn leh a. Ka khurh titih avang chuan ka tlan chhuak ta ringawt. Ka chhuak chiah chu tlu hnawkin insum karna nei lek lo chuan ka chap chhuak ta zawih zawih a. A nu chuan min rawn kuah nghalin, I hmu em i u chu? tiin min zawt a. Aw tiin ka bu nghat nghat a. A inhnit faih faih ri ka hriat avang chuan intipachang thar turin ka insang mar a, ka kut chu humin ka tho chhuak a. A dam leh ang i u chu a hmangaih teh mai cheu a nia tiin ka u bialnu u Baby chuan min rawn thlamuan ve tak nain sawi tur reng ka hre lo chu ka inhaw lek lek a ni. Haw turin kan insiam a, rei cham thei kan nih loh avang chuan a zan la la chuan kan haw nghal a. Haw kawngah chuan ka hlim a, ka hlim lo tho bawk si, ka awmdan ka hrethiam lo. Ka muhil a, ka chau vek. Car atang chuan ka chhuk a, ka ding ngil thei lo reng reng. Ka chawmawlh vek ni ber hian ka hria. Inhnuaiah chuan thei leh thei lo chuan invuan thlain ka chhuk ve thei mai bawk a. Khumah muin an thil sawi ri chu ka ngaithla ve kar a. A kut leh a ke a lum thu a pa sawi ri chuan min thlamuan ka ti mai. Ka muhil zui ta bawk. Zing ka tho chu ka rit bur a, eng dang reng ka ngaihtuah lo. Phone en ka peih loh em avang chuan charge ringawtin ka room chu ka chhuahsan a. In an lo ti fer char char chu niin thutthleng te chu an sun thla vek a. Apa ka zawng nghal ruai a, pawnah te ka chhuak thul. Hlauhthawnna ka nei a, eng nge awmzia pawh ka hre lo. Hei hi ka mang ram mai mai ni se ka ti rum rum a. Ka inbeng vak vak a, ka harh thei si lo. A pa ka hmuh rual rual chuan, Pa, tinge a la dam dawn alawm ti nghal chulin tihtawp tir hram turin ka ngen a, awmzia a awm si lo. Ka pindanah min kalh hnan ringawt a, ka bing mup mup a, ka tha a khur thei hial a ni. Ka harh reng nain pindan an rawn hawng thawm leh zanriah an rawn dah thawm tak ngial pawh ka hre lo. Engmah hi ka awih lo a, ka rilru ka kawm nasa em em bawk. A tak a ni engem, ni lo engem tih ringawt ka rilruah a insual buai nasa. Rei lo teah chuan ka room pawn lam atanga an inbiaknaah chuan ka beng ka dawh nghal hru a, a ring vak lo na a ka hre thei rei ruai. Tun mai khan a chat thla a nih chu tih ri leh ka nu tap ri ka hriat rual chuan ka meng a ruai ni ber hian ka hria. Ka tap thei lo, ka awih lo a ni tawp. Dar ruk leh minute 15 ah a chat thla tih thu ka hriat chuan ka hriat chuan min awih loh tir ni mai hian ka hria, ka awih thlawt lo a tin ni. Umm then thumna hi a tlem deuh a amaherawh chu ah tah khan kan duh tawk mai ang a a laklawh thin avangin ah tin ah naktuk zanah hianin ah ka awl mai theih a chhan chu umm kan ah kohhranin ah bial rorel kan a dawl dawn avangin ah friday ah hian bial BKHP ten ro an rel dawn a chutah chuanin chanvo te kan neih ve eh ih kan fatu dawn a kan fatu dawn avang khanin chhiarna hun kha ka nei lo mai thei a zan in an lamah lah la zir a nih dawn avang khan chu chu min lo hrethiam ula tin kan sawi belh leh lawk ang a kar leh lamah hian dama kan awm a nih chuan keima thawnthu ziah ngei mai hming duhawm a ah tih kha rawn tih chhuah kan tum tawh ang a a khawngaih takin min lo tawngtai puiin ah. Ka rilru ka ngaihtuahna te pawh story lama insawr bing thei tura ka hman thiam theihna tur atan khan min lo tawngtai pui turin ka ngen mawlh mawlh che u a ni. Inzavaiin muttui mang tha leh vek ule.